Chanchin tra Matthaia Ziak Bung Hnih le Pali na tin Yesu chu pathian biakin ata achuaka akaldo na tin azerti te chu pathian biakin te entir turin anena anlo kala ani ro chon an hena heng zong hin mu mo ti takmai wing ka hrial cheu ti chim lawa lungin tiang reng heta awm lawang atia achanga tin olive tlanga chuan a thut lain zerti te chu an mani cheuin a hnena an kala chung chu engtika nge alo amang ilo kal lena le khovel top chin chena chu enge niang mishel ro an tia tin isu na changa an hnena tuman an ti der lo nan cheu phim khu ro mitam tak krista chukani ti keima hmin chalin lo kalanga mitam tak an ti der don sia tin in do thu thang le in do thu thang in la hriang in mang an lo na phim khu ro chung chu lo thleng tur reng ani nima sera top na chu alan ri lawang nam sang le nam sang an in dawanga ram sang le ram sang an in dawang mun sang sanga tram te atlanga lir te ngingang chung zong sundaw ve tran tir na ni chumi huna chuan hreom tur turin an man tiran chewa an ti hlumang cheu kaminga wangin nam zong huat in nianga chumi huna chuan mitam tak an tluanga in man tir tonanga anin hotonang zol nei der tam tak po an lo chuakanga mitam tak an ti deranga tin sura la pundona wangi mitam zok mangai na chu ala dayang nima sela top thlenga tur pai apiang chumi nge chu chan tamino amang tin heram chanchin tha hi nam zong hriat tin na turin khovel zong a hrilina omanga chumi zo chuan top na chu lo thlengang chudi chuan ti ṭhiau ten nom zol nei daniel soi kha mun thiang hlima dinga in hmu huna chuan a thira piangin om zia hrero se judai rama om te chu tlanga tlan bo ro se tin chunga om chu a ina englo chu turin suk hek su se tin lawa om chu a puan chu turin kal kir le su se chung ni a chuan rai te le naw no pum te chung chu apikang tin tlan bo hun tu chu thlasik emo cholnia emo alo thlen lo nan tong trai ro chumi huna chuan hreom na sa tak om no sia chu tiang nang na sa reng chu leilung pian tira ta tun thlengin alo om ngai lawa om po eng tika ma om le to hek lawang tin chung ni te chu ti toin su sela mihring reng gam chuak anum lawang nima sela thlan te awak chuan chung ni te chu ti toi aniang chu ti huna chuan tu point in hnena ente krista chu heta hi om emo heta hi emo an ti chuan oi suang chu krista derte le zol nei derte an lo chuak do sia chung chuan theiang sela thlan te mo po an ti der thei nan chin chia na le thil mak ro pui tak te an tiang ngai teu ka hril lok to chu hi chuti chuan in hnena ngai teu thlera a om an ti cheu chuang kal chuak su pindan chung rela te a om an ti cheu chuan oi du su kol chaklama a phe chuakang thanglam thleng puina lang thina mihring fapa lo kalena chu tiang chu ani don sia khoya po sarong omna apianga mulukol te po an khomang nima sela chung ni shom nuluka chuan ni ti thimin omanga thla eng to lawang vana tangin arsi te alo tlanga van thil di theina te chu ti ngin aniang chuti huna chuan mihring fapa chin chu vana alangang chumi huna chuan leya chitinin an om te anin chumanga ro puina na satak mihring fapa hi thil ti theina le ro puina na satak nen van chhum chunga lokal an hmuang tin van dir go te chu totrol ri na satak nen a tir chuakanga an ni chuan a thlan te chu kol kilir ta van to patanga top le lam thlengin a lor khomang ti chuan thei pui kunga hian ate khin thu zero atanga lo nawa a hna lo char chuan ni pui a thadon tin hrithin chutiang mukin nang ni puin chung zong chin mu huna chuan ama chu alo hnai to a kong ka bul ngaya om ti hriang chu ti tak min ka hril chu chung zong chu a thlen kim ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lawang le van aralanga ka thu ero aral lawang
ni ma sera chu mi ni le a hun thu chu pa cheu lo chuan tu man vana van tir go te poin fa pa poin an shelo tin nawa dam lai ang bok kha mishing fa palo kal le na chu aniang chung ni tuilet ma ta chuan nawa longa alu ni thlangin an ein an bara pui pasal anin nei thrin tui alo leta an za alak bu vak alo chuan engma an shelo mishing fa palo kal le na chu tiang bok chu aniang chumi huna chuan lawa mi pahnih an awmanga pakhat chu kalbo puin a awmang pakhat chu hnut chein a awmang hmeichhe pahnih buro somna buro somin an awmanga pakhat chu a kalbo puin a awmanga pakhat chu hnut chein a awmang chuti chuan ngai ven ru eng nia nge in lelpa lo kal dawn in hra si lo ma sela hi sharo ru lo kal hun tur in nei tu in hria sila a venga nga a ina re po ti rawang chu vai nang ni po in ring regin omro in rin lo huna mihring fapa lo kal dawn sia boy rin nom fing tak apui na huna pianga an cho chan tur sim sak tura a chhungna chunga ho tua a siam a chu tu ber ngen yang le apu lo kal huna boy chu tiang tia ron hmuwa chu ai anga tholang ti tak mewin ka hrial chu anei zong chunga ho tua a siamang amai ro chu boy sual chuan a ril ruin kapu lo kal luk ton lo we ti in a boy buite lo vel ta sila mi rui ta hnena ein ba sila chu boy pu chu arin lo nia a hriat lo lai na lo kalanga bung nia aron chu anga mi ver vek ka chan nang a chan tirang chuta chuan tral ha thial chu omang